Ka aw hi a tha lo khawp mai a, ngaihthlak hahthlak an tih ka nia, min lo hre thei tan tan dawn nia. Pathian chibai bawkin a Pathianhlim ngaithla ang u. Aw mitin te u, kan Pathian chu fak ula, amah fakna thawm chu hriat tir rawh u, Pathian hnenah tawngtai rawh u. Lalpa chu nung bera kan Pa duh tak min hmangaihtu, vawiin in thianghlim min pek te, tluang takin Kohhran ho in kan programme te hman thei a, malsawmna kan dawn avangin hnenah lawmthu kan sawi a, Lalpa zai mai pawh hei Bawl te tha tak min pe a, kan lawm em em a lawmthu kan sawi e. Zaina kan inkhawmna thlarau malsawmna kan dawng theuh turin malsawmna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan Kohhran thupuan kan ngaithla ang a, Kohhran ziaktu sawm ang u. Nizanah Kohhran ho kan van nei hle mai a, nimin lama chhungkaw kaihchhia zirchianna seminar a lo kal te zing ami a thusawih ngaihthlak chak awm tak mai Rev. Doctor L. H. Rose helaiah thusawi kan ngaithla thei dawn a, a rawngbawlna leh a sawiawm a tih te inthlahrung lovin An sawi tel se a tha awm e. Ni 25 February nilai zan inkhawm tantu nula Sarah Lalhriat rengin thupui hawktu Pu Lalram Engvara thupui kan zir tur hi Mizo Kristian Hlabu te i ni. February ni 28 inrin zan Chungtlai Rualia thuhrim kan hmang a, tantu tlangval James Lawmzuala thuhriltu Ria Lalhmingliani March ni khat Pathianni Chawhma Sunday School inkhawm tantu Pu Lalruatmawia zirlai pariatna zawlneite leh ram rorelna tih kan zir dawn a, zirlai Bible tarlan i chhiar turin nula Lalruatsangi hmeichhia pawl sawm kan theihna a ni. Chawhnu inkhawm tantu PH Lalrinpuii, thuhriltu PK Thanṭhiangi, zanah thuhriltu Upa Rohmingthanga. Pathian ni atangin hei March thla kan lo chhuak kai dawn a, March ni khat atang ni 15 thleng inkhawm hruaitu Upa Rohmingthanga, Thawhlawm khawtu turte, nula te, Lalrawnmawii, Remruathlui, Laltanpuii, Xavier Hruaizeli te an ni. Zainkhawm vanah hian Bazar Veng Kohhran Masi Sangati Committee te kha thutkhawm tur a ni a, hei kumin ah vek a thutkhawmna tur a nia, member te kha in lo inhriat tawh lo takin kan puang nawn ange. Chairman Upa Lianmawia, Secretary Pu Lalsangzela Ralte, Member te Pu Vila Nunsiama, PC Lalthankhumi, Pu H Lalrotlinga, Tlangval Israel Hmangaiha, Tlangval A Lalfamkima, Tlangval Lalrinmawia, Pi Laltharseli, Tlangval Lalhruaizela, Pu Mkisi Lalfakzuala, Nula Jenny Lalrinmawii leh PC Lalrammawii te hi committee member an ni. Kristian thalai pawl naktuk zan inkhawm hruaitu Pu Laltinpuia, tantu Pu Lalhruaizela, Thawhlawm khawntu nula Sarah Lalruatsangi leh nula Malsawm Dawngzuali, Thupui zirlenga zirna leh rawngbawlna ah hlawhtlinna Zirna leh rawngbawlna ah hlawhtlinna kawng tih a ni. Zirtirtu turin nula hming duhawm i a ni. Khuangpu tlangval Silo Ramsanga, piano. Nula Zorinsangi, Tahriltu nula Hmingthanpuii. Thaw leh zan Kohhran hmeichhia inkhawm hruaitu Pi Laltharzeli, Tantu PH Lalrinpuii, Thuhriltu PK Thanchiangi. Zirtawp zan Kohhran Pavalai inkhawm hruaitu Pu Vira Nunsiama, Tantu Pu Robert Lalengkima, Thawlangkawntu Pu Raymond Lalnunkuanga, Saw Salmon Pu R Lallawmkima. Leh Pu Lalthingliana inkar chho zing tawngtai inkhawm hruaitu te naktuk thawhtan zingah Upa Lalthlamuana thaw leh zing, Pi Darhupui Nilai ni zing, Pi Lal Pu Lalrinsanga Ninga ni zing, Pu H Darhmingliana zirtawp zing, Pu R Malsawma inrin zing, Pu Lalmuanpuia Pathian ni zing, Upa R Laltluanga. A tuk zing dar ruk leh a chanve ah buhfai sa, buhfai tha sem tur a ni. Vawinkhan Building Committee te thutkhawm a ni a, thurel te u committee room kan sak mek a thu plaster te tukverh kawngkhar te siam a ni tawh a ceiling chu ramchang hmasa berah siam ni se tih a ni a tin a chhung bula dah hnawk deuh a ni a u bu naupang lam Sunday school ten class va lak nana a remchan avangin thenfai ni se KTP ten remchang hmasa a tlangin in thenfai se tih a ni. Tuna hei zaninah Upa H. Vanlalhruaia mahni kohhran upa an thuhriltu a rawn chawi awm a. Kan hre tawh mai thei a, hre lo te pawh kan awm mai thei a, kawngin han tin ve hrim hrim se tha awm e. Awm e. Tin, hei kual tha te pawh kan nei tlangpui atangin Phuram leh mai mawi te nupa hi ka hmu tlat mai a, a nupui pawh kha lam zak zak a, inkhawm an ni chu bazar veng a lo khawsa deuh thin te an ni a, an ding ve hrim hrim sela an nupa khan an hmel ka hmu tlat a ni. Aw, a lo hmu hle mai. Chuan kan fakawmna a bar 47 na Krista thisen tak chhuak chu tuna kan sa ang a, kan sak chungin thawhlawm khawmtute khan thawhlawm lam khawm bula la sak zawh na ding zui zel anga upa Vanlal Tuaia'n Pathian hnenah in han sak dawn nia sa pawh. Kan thawhlawm te mahni Pathian hmai tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i hmangaihna avangin min chhandam a, i khawngaihna avanga hun tha min la pek zel avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Zanah hian Lalpa, kan Pathian i mi te nangmah be turin. I biakbuk thianghlimah mi heti zawng mai min hruai khawm leh a, i malsawmna kan nun atangin thil pek leh ulawk te te kan rawn la khawm e. Heng kan thuamhnuam lak khawm te i ram ropui nana min hmansak turin kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn hlan a che. Amen. Tunah chuan kan rawngbawltu kan lo sawm dawn tawh a, Reverend Doctor LH Rosella. Kan vana pawh kha malsawm nan ṭin turin beisei la, tunah lo sawm ang u. Hmasa berin Mamit Bazar veng a Lalpa kohna hruaite Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, tun tumah hian kan Synod tawngtawnna peng pakhat Family Guidance and Counselling Centre rawngbawlna hmangin kan lo kal a, hotute hnung kan rawn zui a. He rawngbawlna hi lai hmangin rawngbawlna lian leh langsar a ni ngai lo va, a tirah phei chuan miin hnuai rawhin pastor ten thawktu pakhat vel mawle an vil ve ran thin a, Mahni tak phei chuan tap thlemna rawngbawlna a ni e te hi an ti thin a. Amah chu hei hian a lo kal zel a, Family Guidance Counselling Centre rawngbawlna in hmasawn an dil a, a lehlamah chuan hmasawnna hi hmasawnna duhawm a ni em tih erawh chu hriatthiam a har viau a. A chhan chu harsatna tawk rilru leh thlarau kan lo tum pial pial a tanpui ngai te kan lo awm vang kha a ni ber mai a. Tichuan a rawngbawlna in hma a sawn bak a invalh zau pial pial a, pantu pawh kan hnem pial pial a, Synod pawhin mawhphurhna a pe rit pial pial ni hian a lang a. Chumi rawngbawlna kal zelah chuan kum sang 23 ah khan kan rama chhungkaw keh chhia hi engtin nge maw a pung zel mai si a kan ti ang le tih Synod-in a ngaihtuah a. Tihian khawvel an pass phawt anga a bawhzui dan chu awm ang tiin an han rel a, a bawhzuitu tur te An han insam phek a, a zir chian a te hi nei phawt ila ka ti a. Tichuan kan han zir chiang a, zir chian tham fe mai kha a lo awm a, point hrang hrang 17 ah ṭhe darin a awm a. Chung thu te chu tun ṭum kan rawn kal hian mipuiah kan rawn tlang chak a ni ber mai a, chhungkaw keh chhia chungchang kan hriat tur Thil pawimawh 17 leh tin kan zira lo lang atanga rawtna kan neih thil 20 kan rawn zuar chhuak a ni ber mai a ni. Tichuan kan rilru kan ngaihtuahna lo lan danah chuan heng tute hi seminar neiin awareness campaign te neiin lo tlan local pawh ni ila keimahni lam inngaihnaah chuan Synod hian zual ko thuhman bawk. Min dem tirah hian kan ngai a, a chhan chu chu ka kehchhia kan tih hi hian ram a la zel a, hmun hrang hrangah chhungkua kan buai tak meuh a ni. Nimina kan seminar session hmasa hruaitu Pastor Lalbiakchhunga Pachuauin hemi paper kan rawn ken a bute kan resource person ina an present zawh hnua a sawi chu min hah ve huai a, kei chu ka hah huai mai a ni tia Reverend Lalbiakchhunga hi tunah tak chuan Synod Rescue Home a Director tanlai a ni a. A rawngbawlna hla rei lo ni chungin chhungkaw a harsatna nei ten nu leh pa ten an phone awm lo va, Kan fapa hi kan fanu hi kan rawn vawm lut mai dawn e, kan rawn phur chho dawn e an tih reng mai kha a ni a. Chhungkua a ngaihtuahin phur rit kha a phur ve tan ta niin ka hria a. Chutiang chuan a kehna zawnah leh kan harsatna zawn thleng chuan chhungkua hi kan. kan ramah phurrit a lo nih tak avangin tun tumah hetiang hi kan rawn sawi a, kan rawn kal a, Zualko thuman bawk kan rawn tlang au pui. Tichuan nimin lamah khan Kohhran ho ten min chelh lo tih lam chuan tlan haw leh vang vang tur kha kan ni a, amaherawh chu mahni khawpui chhunga Pastor bial pahniha an sem darin tiang hian nizan lam leh vawiin lamah te kan han tlang au zui ta bawk a, hei Upa H Vanlalhruaia'n min rawn tawiawm a, nizan lam atangin kei chuan zanin thlengin a mi hi ka thlen in te ni a, thlen inah min duat hle mai a, an lawm tak zet a, tin kum tam tak kal ta kan lehkha zir lai pa chu college a kan kal lai khan kan lo zir ho reng kha lo ni a, ka tih hun lai atang khan Evangelical Union ah te inti hova kan lo bei tau tau thin a, rilru ngaihtuahna a tui duh khawp mai a, Evangelical Union vela kan inban lai chuan nula lal ngengpui do chhawm hi kan tia kan fellowship ah te hian a zai ar ar thin a, thiam thin khawp mai a. Parsa Mizo ramina kan han hriat leh kha Lengzem hla khan a lo ni a. Amaherawh chu tihian rawngbawlin keini kan kal a, tichuan kan rawngbawlpui, kan inhmanpui te helaiah Pu Upa Hruaia te, Kohhran tan pawimawh em em maia an lo awm te, Bial tan pawhin ilo Presbytery hiala pawimawh chanvo neiin kan Synod thleng pawhin chutiang chuan tirhchhuah te Kan lo hmang a, Pathian kan lo hmang kan hmuh hian a lawmawm ka ti zual a. Mi chhungkaw chungah pawh lawmthu zinah hian Kohhran ho te hriata kan sawi a ni. An sang inhahna tur Pathian thu i lo ngaithla ang u. Samuela lehkhabu pakhatna, bung khatna, chang ngana atanga chang riat hi Kan an chhiar lama rawh chu bung khat te, bung hnih te leh bung thum te pawh a tul ang zelin kan sawi kai tunah ngai ta ila. Samuela bu khatna, bung khatna, chang ngana atanga chang nge na thu Pathian thu thianghlim kan lo ngaithla ang u. Ani chu hmangaih em em mahse Lalpan fa nei thei lova a siam avangin chan khat chauh a siam sak a. Fa nei thei loh avanga a lungngaihna ti zual turin amah ertu Penini chuan a lo deng sawh thin a. Tichuan chutianga kum tin a ti avangin Lalpaina han kal piang chuan a lungngaihna chu a lo chawmthawh chak thin a, chutichuan a tap a tap a. Chaw pawh a ei lova tin a pasal Elkana chuan a hnenah, Honey, Engatinge i ṭah? Engatinge chaw i ei loh? Engatinge i thinna lam? Fapa sawm ai pawhin i tan ka ṭha zawk lawm ni? a ti a. Zeinah hian thil kan sawi ang khan he Family Guidance Counselling rawngbawlna hi ṭap thlemna hmun a ni kan ti ang khan helaia nupa chhungkua ṭap inthlem hmang hian chhungkaw damna Tiin thupui kan sawi dawn a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan tan mal leh sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian, keh zawng zawnga keh pawi ber, chhungkaw keh thu tlangang pui, Teirei Presbytery huam chhunga Kohhran hote nen nimin lamah hun kan hmang a. Hei vawiinah hian Mamit khawpui chhunga Kohhran hote kan fang kual a, chhungkaw campaign kan nei chhunzawm a ni. Lalpa, Mamit Bazar veng Kohhran huam chhungah hian chhungkaw duhawm tak tak an awm tih kan hria. Nimahsela chhungkaw duhawm hi Setana'n a bei a, a bitum thin tih kan hria. Chu te avanga lungngai kun tlawk tlawk te, lo keh ta hial te leh keh thei dinhmun a ding te, thu tak leh ril taka lungngaihna in a chhun tlat chhungkua te chhan chhuak turin Synod kan tho chho mek a ni. Lalpa Zainah hian chhungkaw kut chim mek rem leh turin he kohhran hi kai hawn a, a chhunga cheng kan upa te kan rawngbawltu te thlarau ai khawih tawh thin zawng zawng te pawh Lalpa. Ti harh leh la, nangin chhungkua min ti dam tha vang che. Lal Isua hmingin kan hria che. Amen. Chhungkaw damna thu kan sawi dawn kan tih tawh kha. Kum 2026 nilai zan thupui hi kan zir chho mek a. Mizo Kristian hla te leh a phuahtute tih a ni a. Ka tuipui tlangin ka hria a, tin a ziaktu hian a lo ziak thiam em em mai hi lo ni a, kan thian kan rawngbawlpui a infiam reng mai, inzui reng mai kan ni a, ka thiam khawp hian Mizo tawng lo thiam tih pawh hi kan hre lo va. A la thu hrim hrim bakah hian tu leh hla literature ah pawh hian kan thil zir hian ba min isawn dawnin kan hria a, a lawmawm ka ti a ni. Thu leh hla hrim hrimah hian kan then chin a tawi a, hla te phei chu kan khawih ve mang lo va, solfa kan thiam lo va, kan ti thei lo va, musical instrument han khawih theih pawh kei chuan ka nei lo va. Mahse, hla te hi tuipui ve thiam dan chin hi nei ve hian ka inhria a. Ka lo ngaihtuah ve danah chuan hla lar thin hi engati nge maw hla hi a lar ngawt mai thin le? Mak deuh deuh ngaihtuah deuh hla hi khumtah Sabar ram atangin kan hmelhriat mang loh ten hla an phuah. Khawvel pum huap te hian a lar a, Mizoramah te pawh hian a lo lar thleng thin nia mawle. Tin, Kristian hla bua kan hla kan han tih te pawh hian kem ila, a then te chu khi ti lamah tuipui ral Burma ram ri deuh thaw atangin Upa te te ho te, tu tu te rawn hla te an rawn pawh a, khawthlang lamah te pawh an ni bawk a. Chu chuan Zoram dul leh vang hi a fang chhuak a, kan thinlung hi a khawih a, hla hi a lar thin a ni. Engmaw vangin nge hla hi a lar thin tih hi ka tuipui ve thiam dan a ni. La lar tak pakhat chu Lalduhsaki hla chu ngei chu ka tan a van a ni ang tih hi a ni a. A lar em em mai vawi tam tak amah pawhin a sa tawhin ka ring a, tichuan YouTube ah hian upload a ni a, kum ruk kal ta khan. Kum ruk chhungin he lai hian kha channel bika viewer neih hi mak ta nuai kua point pariat a ni. Mak ta nuai khat chu nuai sawm ti kha a ni a, Nuai 98 in an ngaithla hem mai ni pui tak a ni. Engati nge chutiang em em a, chu ngei chu ka tan a van a ni ang tih lai a lar thei le tih hi ka ngaihtuah a, a lar chhan a awm lo. A thu ka ti khan kan download a kan thlir ve vang vang ta a, ka hmu che. A thu hi lo ropui em a ni. Chang pakhatah chuan inhriat thiam lohna awm tawh lo na hmun nuam chu van ram. Lungrualna ta zalenna hmun chu pawh chu van ram. Tu thinlai mah kan inhliam tawh lohna hmun chu pawh chu van ram. Aw chu ngei chu ka tan van a ni e. Kan khawvel dinhmun hi a sawi chiang khawp mai a, he hla pawh hi Pathian hla pawh tu a ni a, rawngbawltu pawh a ni ngeiin a rin a. Chu chuan van a nghah hlelh chhan chu, van ram chu ka tan chu ngei chu a ni ang a tih chhan chu lungaw rual lohna ta zalen man hmun a han ni. Chhungkua in lungrual ngei ngei tura ngaih te hi kan inlungrual em? Party hrang party hrang chu thuneihna lo thutthleng in chu an ni avangin in lungrual zia zang chian ni lo. Nimahsela chhungkua chu in hmangaihna avanga in vawmkhawm a, in nei a, damdun chhung zawna awm dun tura thuthlung ngata in nei kan ni a. Mahse chuti chung chuan lungrual lo na in min ti buai a, chu mai a ni lo. Tu thinlai mah kan inhliam tawh lo na hun a nih hi, kan inhliam thin tih hi a chiang a ni. Thinlai inhliam tih chu rilru intihnat sak tih kha a ni a. Inhmelhriat lo leh englai mah inhre ngai lo chu tu thinlai mah hi liam thei ni lo. An rilru kan liam thin te chu kan hmelhriat te, kan tihnat thin em em, kan tih keh sak thin te chu hmangaih leh hmangaih te kha an lo ni a. Nimahsela kan inliam fo. Pathian hian aw hmangaihna hi chang tak ah ni bawk. pawh a han chhut a han chhut nat theih lo tur hian a siam lo va, hmangaihna chu thil nem te na thei, vui thei, thinrim thei, enge kan lungchhe thei, thik thu chhe thei hian a siam a. Chu chu dim tur a nia, duat tur a nia, ngaihsak tur a ni ti mahsela mak khawp mai. Kan indim lo sawk sawk khawp zu nia mai. Chute avang chuan he hla hi lar lo si a ni lo, khawvelah hian kan indim si lo, inhriat thiam lohna a tam si. Chhungkua pawh kan innawr chhuak, kan in um dan a, kan invua, kan inhau, kan invin a, kan inhrethiam. Chhungkaw ke hial a lo awm thin. Chuti zawng ka ngaihtuah chuan he la hi eng vangin nge a lar tih hi ka zawt tawh lo. Eng vangin nge hetiang la hi a lar lo teh lul ang ka ti a ni. Nuai makta nuai kua point pariatin an ngaithla a nih chuan nuai tel hi chu khatianga hreawm thin, liam tuar thin, Lungrual lo hnena a ti nat thin, a vih chhun thin kan nei tih hi a chiang khawpin kan hria. Chutianga kan zir zel kan vah kualna ah chuan internet kawngpuia kan vah kan neih deuh khan kan vah kualna ah chuan mittui a hul ang tih hi ka tuipui hun a awm a. Covid hma 2017 ka pa in min boral san a, a hma thla li ah ka u, Min chhangtu chiahin ka farnuin min liam san bawk. Thlali kan ka chungin ka thisen zawmpui pahnih kan chang. Ka rilru mittui hulam tih a tlak bak lai leh mittui far tih ka buaipui hun lai a awm a. A hnuah chuan Covid laiin a buin ka chhuah ve ta nghe nghe a. Chu lahah chuan a thunawn chu kan hre vek. Mahse chu khawpui tualah mittui hulam Chu i nun mawiah thihna awm lo, mittui a hulam ropuina ram mawiah chuan lungngaih awm leh tawp ngai lo vang tih hi ka chhui tel bawk a, a ngaihnawm a ni. Mahse duh ang tak chuan a phuahtu, a letlingtu hian sap la atang lehlin a ni. A hawl kim lo deuh chu ka ti a. Mahse khawpui tualah mittui a hulam tih ngawt kha lo ni lo. A phuahtu phuah danah tak chuan Teardrops are not welcome ni awm Gates of Glory tih hi ni. A ropuina hmun chhungah chuan mittui hi an welcome ve lo tih hi ni. Mahse, chhungkaw dam tak hi chuan mittui hi kan welcome deuh emaw ni aw? Mahni nupui te ngei pawh an mittui a ṭah biangah mittui a far zawih zawih tawh kual a khawih zui ṭhin te pawh hi kan awm em ka hre lo. Van ramah chuan an welcome tawh lo. Chutiang van chu lar lo thei a ni. A thunawnah vek kha Heart will never break anymore tih kha a thunawnah hian Mizo version ah hian a lang ta lo a. Heart will never break anymore. Tu thinlai mai kan intih keh sak leh tawh ngai lo na hun tur a phuahna vanram leh na lai hi tu thinlung in nge duh lo hnawt ang le? He lai hi a mawi a ni. Chang khatna khan lungngaih mittui zawng zawng chhiar dawn ila tih a testimony a sawi a. Tuifinriat ianga tam a ni a. Ka thin ka thin lairil ngaihtuahna te lang thei sela, liam tuar leh a ser i hmu a. A insawi danah chuan ka ngaihtuah hi tiin transparent in mi hian en tlangin emaw engtin emaw tak hian tar min tha mi emaw hian min rawn en ta sela, kan thinlung ngaihtuahna hi TV angin rawn lang thei se, replay theih te hian rawn lang ta sela ka thinlungah hian ka hliam tuar leh ka ser te hi i hmu ang tiin a sawi. A dik a, Zer inkhawm te hian liam in nei, ser pawh in nei. Ser kan put zan hi min ser tirtu hi kan kianga awm min khawih phak pan phak te an ni ta reng. Chu chu ni chhungkaw ke chhia hi kan rawn tlanpui a, zualko thuanga kan rawn buang kan ti a che. Chhungkaw ke chhia hi a lo awm tak tak in nge thawnthu awm tak tak thawnthu ni lo tih te pawh hi kan rawn puang deuh a ni. Amaherawhchu kan ngaihtuah lo fo chu chhungkaw ke kan tih te hi khawimaw lai. Zu zawrhna hmunah te, Pathian a ngaihsak lohna hmunah te, khawimaw laia awm tur angah hian kan lo ngai palh ang ding a. Lalpa mite pawh hi an keh ve thei tho, an la ve thei tho, soft proof kan ni bik lo. Chungah chuan rawngbawltu hliam tuar te pawh an lo awm thei ni tih chu Bible ah khan a lang reng a ni. Samuela bu khatna, bung khatna, changa chang dingah khan tap thawm kan hmu a ni. Chu chhungkua chu Elkana te chhungkua kha a ni a. Elkana chu tu nge kan hre tam lo, Amma ram chu. Kum tin a nupui fanau te nen an khua thingtlang khua atanga Shiloh-ah kea rei tak kal ngai, thui tak kal ngai ni mai thei. Chuta va kal avang fanga inthawina va lana Pathian a va be thin chhungkua an ni. Tunlai takin Kristian chhungkua kum tina inthawina lan zat zat thin chhungkua an ni a. Mahse kha chhungkua kha mak deuh nan nei a. Elkana khan nupui pahnih a nei a ni. Kha hmun lai khan Pathian hian nupui pahnih kha pakhat ai tam kha phalsak ni ngei tur a ni a. A lehlamah chuan Pathian policy ah chuan inthlah pun kha a awm tel tihna a ni a. Fa kha nei duah duah mai sela tih kha Pathian khan a mite tan chuan pawi a lo ti lo, chuvang chuan pahnih kha phalsak pawh ni mai thei. Elkana pawh chu rawn pahnih a nei a, pakhat chu Penini, pakhat chu Hani. Amaherawh chu nupui pahnih neih kawp hi a har deuh pawh ni mai thei nge ni. Ama thiam loh pawhin an nupui te lamah hian in el a, in erna kha a lo awm ni zek tur a ni. Tah chuan a Hani a van duai hlauh mai a, fa a hring ve tih lo, Penini lah chu grape hrui tha miah maiin a rah duah duah mai si a. Tichuan, a pasal Elkana pawh chuan a duhsak a, a fate, Penini laka fate chu tikhanin a chan tha te pawh chan tir ni mai thei. Han erawh chu chan khat chauh nei ve thei khan in lan an thawi thil lan velah khan nen chu an tih dan chiah engkim kha sawi thiam a han. Chutah tak chuan Penini khan a han i a harsatna tawh kha dawmkan tum lovin khatah tak mai khan a va ti thin a, fa nei ve thei lo tih chu a hrehawm ni ngei tur mahse nei ve duh mahse a nei ve thei miau si lo. A pianpui in a zir lo te pawh a ni mai tih chutah tak chuan a rilru tina tur khan vawi tam tak kha a ti thin a ni. Ka nena inthawina hlan tura biakinah Shiloh hmunah an va kal lai tak te kha Penini chet duh hun kha a lo ni thin hei an chiar chiang ila fa nei thei avangin lung an intizual turin ertu Penini chuan a lo deuh sawh thin a chutiang chuan kum tin a tih avangin Lalpai lam kal hian Hani chu lungngai mittui hrehawm in a awm a, khami tum phei khan chuan a tap a tap a, a tap pawh ti lo, a tap a tap a, chutah chuan a tawp lo va, chaw pawh a ei lo va ti a ni. Chawhmeiin a tawngtai a ni lo a ni chu chawhmeiin a tap a ni. Kan hrethiam em aw, chawhmei a tawngtai hi chu thlarau mite tih dan tur a ni. Mahse, thinlung ke chhia te erawh chuan chawhmeiin an tap thin. Chawhmei hrim hrim a ngaihzan lo vanga tap a ni lo, a tah avangin chaw ei thei lo engvang nge kha chhungkua kha inthen tak si lo kha nat takin sualin a hliam a, inhmuhsitna, tawngkam duhtui lohna, deusawhna, indemna. Rawngbawltu chhungkua ni si, inthawina hlan thin chhungkua Shiloh-ah hmunpuia va kal ve thin kha an la vawng vawng ta a ni. Chu dinhmun chu tunlaiah pawh hian kan dinhmun a ni mai thei. Kristian chhungkua kan tih hian Kan nat lo vanga Kristian chhungkua kan ni bik lo, Lal Isua kan rin vang ni mahse sualin hna a rawn thawk thin. Nimin lam vote of thanks kan sawi dan chuan hla pahnih kan khai khin a, hla pakhat chu Kristian hla buan mi harsatna tawk lo rawngbawltu awm maw tih kha a awm a, harsatna tinreng hruai leng kan ni tih lah kha zawhna zawh chu Rawngbawltu te hian harsatna hi ka tiang tawk lo khat awm em tih ka zawt. Mahse ni kum hmasa deuh mai a tlangval Israel-a Pathiawin hla a phuah ve. Harsatna tawk lo chhungkua awm maw tiin zawhna siam a, tumah kan chang lo. A nu rei vak lovah chungah chu Song of the Year ah kan puang a, tlangval Israel-a pachuakin chu lawmman chu a dawng a ni. Enge awmzia? He hla hi kan lo duh em em chhung tin maiah hian Abrahama te chhungah pawh harsatna hi an lo tawk aw ve ni tih puan chhuahna hla kha kan hmu a, Song of the Year ah Mizoramin nikumah a puang a nih chu. He hla pawh hian kan thinlung a lo khawih tih a ni. Chuvang chuan chhungkaw ke chhia kan sawi hian tlan chhe lo. Kan dinhmun dik tak hi ngaihtuah ila, a then te chu ke mek kan awm mai thei, ke thei dinhmun a ding te pawh kan awm mai thei, engtik ni emaw chu eng emaw ni ri a rawn la chhu dawn che a, ila ke dat chhuai mai thei, chu hmun atan chuan engtin nge i tih dawn tih hi a ni. Thil dangah zau tak a sawi thei ni mahsela Bible zel hian zui ta ila, Elkana chhungkua bawkah let leh ila. Elkaran a thil tih chu a hma kha Penini leh Hani chungchang kha harsatna takin conflict tih buaina kha a awm thin em a hrelo pawh ni mai teh a lo ngaihsak lai. Mahse nupui tap a tap a chaw pawh a ei lo tia hriat chuan pasal dik tak mipa dik tak chuan a tih tur a ti a ni. Zeihain pa lam kan hawi a. Pa te hian mipa dik tak kan nih chuan kan chhungkua tap kan a nih chuan kan thlem tur a ni. An mittui kan hruk hul sak tur a ni, kan fate ah pawh kan tute ah pawh. Mipa dik tak chuan an nupui lungngaia kun a awm chuan a thutpui anga counselling a peng a, a thlem tur a ni. Elkana tih dan counselling methods ti kha a rawn pan hnai a. Mitthla bak chu hmuh theih si lo, film i hmang bawk si lo va, a ziak hang bak a hriat kan nei chuang lo. Tah chuan han i tap tap chawk pawh ei thei lo kha tam deuh a sam te pawh ta sual khawi maw lai khan thu deuh nuai a. Chu chu a pasal Elkana khan a rawn pan hnai a ni. Bang phela in au a ni lo. Tah chuan tawngkam mawi leh duhawm ber mai hanin a ngaihthlak chak urum ber khan a rawn che chhuak ta. Enge vawk chawi chhun tawh em tih lam pang a ni lo. Inbiak pawhna ah hian hei ral atang ten khawi maw laiah khual khua kan kal a, inbiak ngei ngei tur phone te pawhin sap ho han bia hi chuan min hrilh la fiu an tia. An hmangaih tur hle chu ti chek chek thin keini ve hi vawk sawi chhun tawh e ka inti ur ur mai a, a mawi vak lo. Tah chuan Elkana tih dan ah chuan enge chu Hani a nupui hming kha thawp sat khan an ko a ni. Engtin nge Hani hian a tiang aw ni sak ka hria thu rawn bum mai kha a rawn meng kal deuh rul ang in ka hria mahse tap lai engtin mah a rawn chang. Mahse chu chu a pawimawh lutuk. Nupui te emaw chhungte emaw ti tau an awm a, an dum a, an ṭah hian duh leh tum ni leng rawh se tih mai mai tur a ni. A pawi thei. Kha ṭang khan chhungkaw keh chhia hi a awm thei. Chhungkaw keh chhia vawi leh kha ṭang rawn puak tur a ni lai. Inhriatthiam lohna, indihnatna, pungkhawm, inchhekkhawm kha a tawpah chuan phel phawk pum leh ngai reng reng lo tura darh vek kha a tawp mai a ni. Chutiang kan duh loh chuan Honey kan tih ve a, kan inpan leh kha ngai. Tah chuan a ei chuang lo mahse Elkana chuan Engatinge i ṭah? a ti phawt a ni. A ṭah chhan a hre lo. Nutling chhan kim tawh. Inkhawina lan tura chhungkua te nena kal ve thei lo kha chhan nei loin ṭah deuh vang ngawt chuan a ṭap dawn lo tih kha a pasalin a hria a, a ṭah chhan a hre lo. Research an nei a nih chu. Chu chu Family Guidance Counselling Centre in kan hmu. Engvangin kan ramah hian chhungkua an tang engvangin an keh chhiat thin tih kan han zir chiah kan sawi ang khan point 17 chheh chhuah tur, phawt chhuah tur a awm diam a ni. Hani tah chhan pawh hi han zir chiangin han analyse tak tak se lam chuan Elkana khan a hmu chiang khawp a. Mahse. a lo zir chiang ang a tichuan an zir chiang ta a ni. Hani enge ti ngei tha. Mahse chhan na nei lo. Counseling chu a va hlawk awm chhung lo ve. Pasalin duat takin a rawn kawm a, a hmingin a rawn kawm a, a rawn thut chilh a, ṭah chan a rawn zawt a, ngawi reng ringawt mai. Ka tiang khan i dawn pa te u, lo beidawng ve suh, ngawi rawh se, la ngawi rawh se, engtik nge maw chuan inhmangaihna kam kam ṭha khan thil an ti dawn. Tah chuan zawhna dang an siam leh a, engati nge chaw hi ei theih loh? Chawhmeh te hi tui teh reng i lem thei lo a ni. Bawnghnute te a tak that teh reng nen thing a ti. I tan artui te ka ken sak ka kan sak che, bazar atangin i duh zawng ka rawn hawn sak che engati nge a ni ei theih loh? Ei tur tui tha tha tih i tan a tui zo lo em ni tih pasal hmangaihtu pasal chuan nupui a ngaihven a ngaihsak a ni. Mahse chu pawh chu mittui far bakin harin a chhang a. Mahse Elkana beidawng te an ti leh ta a, engati nge i thin a nat? A zawhna an duh tho khat engati nge i ṭah tih bak engati nge i thin a nat. Helai mittui luang mi iai hmun khat tur a thinlung chhungna kha a va hmuhsak ta engati nge engati nge a ni. Engvangin nge i thin a nat? Khang te chu rawn chhan tawh mai awm e, a ni pawh hi chu chu nupui te ṭap thlemna ah chuan kan tawn rawn vek chu ni han duatin a. Hei kawr thar ka rawn lei se sin tih pawhin an la ngawi mai. Tichuan a tawp ber atan chuan Hani harsatna kha a hrem reng fa nei ve lo. Enimi chuan a lo berah fapa pahnih nei tih lai kan hmu a, fanu pawh nei mai thei, a lang lo pawh sawm lai pawh nei mai thei. Tah chuan Elkana chuan hnaih lehzualin Fapa sawma ai pawhin i tan ka tha zawk lawm ni. Elkanan tih tur dang a hre tawh lo, zawh tur dang a hre tawh lo. I tan i hian ka hlu ve ni lawm ni, fapa sawm hi ka hen a ni lawm ni. Pa hlutna hi a lang chiang khawpin ka hria, nupuite tana pa hlutna. A tak tak ah kan fate hi hlu mah se, kan fanu te hi hlu mah se, Pa chhungkaw pa hi fasawm hen kan ti tih hi Zoram khawvel hian hre thar leh che rui leh mai mai suh se kan ti a ni. An pawimawh leh chhungkaw tan hian an pawimawh tak Zeirel khawm te pawhin chu chu hre thar leh. Mahse khatia an tih pawh khan ani chuan tawngkham khat mai a chhang chuan a ni kha a khap fek fek a la, a sam kha zut a zut mai a ti tawng thei chuan a. Mahse chang puan hian thiar dai dai a, thil rawn hmasawmna hrek kha a rawn awm ta, chumi chuan Shilo khua chaw an ei a, an inzawm chuan hani chu a tho va tih kan hmu ta. A hma thu bun reng tah la ngai chham nawn chham nawn a ni. Thil pawh ei thei lo kha a tho a, a ei a, a in ve ta. A va lawm awm em? Pasal ten duat taka kam tha an hmuh hmeichhia hi an kun hlen ngai, an rilru an la hlen ngai. Chu chu pasal thil tih theihna a ni. Tah chuan Hari chu khawiah nge ka hmu ta? A dam ta a ni, a inkhawm dawn em ni? Engtin nge aw, a va lam dawn em ni? Chang sawmna chuan Hari chu a rilru a mang ang em em mai Lalpa hnenah chuan lungchhe takin a tap a. A va ho si ve, family guidance counseling center chu zuk pan zuk pan pawh nila, pasal te duat riau riau pawh nila, an tap bang chu hei Hari pawh a rilru mang ang em em in Lalpa hma chu kan lungchhe takin a tap a tih an a ni dawn chauh sia kan ti mai thei. Mahse heti lai thil rawn inthlak Hari nuna thil thar rawn lang hi i lo hmu ngai. A chang chuan ka mittui a ko chhuak hial a. Hanin a mittui farna a sawn tawh tih hi a hma chuan amah hmusittu, ertu, ER ertu, ertu Penini hmaah a tap thin a. Amah. Amah hmusittu mah a ṭap ṭhin. A mittui a hul thei. Tunah khawiah nge a ṭap? Biakinah Lalpa hmaah a ṭap a ni. Ṭapa lungngai mittui seng ṭhin zawng zawng te, nangmahni hmusit ṭhin tute hmaah hian ṭap tawh suh u, bang tawh rawh u. I Lalpa i nei alawm mu le, Lal Isua i nei alawm mu le, hmangaihtu hmaah hian i mittui hi biakinah hian rawn far tir ṭhin tawh. Zanlai a lo kal rawh a pawi, zing a lo kal rawh a pawi, mi hmuh pawh ni se a pawi. Lalpa hma fat tir ve dawn, i mittui fanna sawn rawh tih hi kan thuchah pawimawh tak chu a ni. Tichuan an tawngtai ta keuh keuh a, amaherawh chu a tawngtainaah khan biakinah khan rawngbawltu puithiam, puithiam lal tak te pawh an hmel thei. Thutthleng bulah khan Puithiam Elia lo thu a, Hari rawn tawngtai kha hrethiam tak pawh zuar rui emaw a rawn ti tlat mai. Elia hi puithiam a ni a, biakina rawn bawl a ni a. Bazar veng kohhran a nih loh ka beisei. Bazar veng kohhran a rawn bawltute puithiam Elia ang in nih loh ka beisei. Mi mittui tlai zu rui emaw i ti lo teh. Mizo thinlung dik lo tak chu judgmental mi kan teh thin hi. An chhungkaw in enkawl dan dik lo em a la, pasal a zah lo zep zep em a la. Tih a ngai. Harsatna chu harsatna a ni a, a tuartu tan chuan eng harsatna pawh hi harsatna vek mai a ni. Rawngbawltute chuan a harsatna hi kan hriat thiam pui a pawi hle a ni. Amaherawh chu nizan lamah te vawi chhunah pawh ka lo sawi ta. Mittui hi a chang chu ka ngei deuh riau te ka ti. A that reuh teh lul te mittui hi a mak lutuk reng deuh. A lum tawk chiah leh a a lum pip pep a, a al deuh pep bawk a, hei hian thil lum pep al pep hian thil hi a ti a ti fai thei lutuk. Mittui luang thin te thil hmuh khawm hi a fiah lutuk. Mi harsat te an hriat thiam pui. Mahse sound a nei lo, ri a nei lo hi a pawi a ni. Puithiam Elia pawh khan a bulah hmeichhia lo kal a, Lalpa hmaah lungchhe takin a rawn tap zawih zawih mahse a kianga mittui luang khan ri a nei si lo a, a hre lo a ni. Nimahsela, hmangaihna hi chu a beng var tur a ni. Hmangaihna hi chuan thil a hrethiam tur a ni tih hi a ni ngawt mai. Rawngbawltute hian hmangaihna kan nei hi nih chuan kan hmangaihna hian mi kan tuam tur a ni. Kan hmangaihna a beng var tur hian thil a hre tur a ni. Mahse mittui lah chu ngawi reng hian a tla dai ang mai hian a lo tla leh pen thin a. Tin an tlak dawn hian a neitu hian a inthlahrung tuk a, bathroom lamah te, bedroom lamah te bang ai lamin an tlan luhpui leh bawk si a. A rawn far chhuah dawn tak ngial pawh hian rawngbawl lo var a chhuah te khan a lo ti bul zel a, aw far mai mai chu a lo hmuh in kan khawngaih dawn alawm an ti dawn ila a inthlahrung bawk si a. Chu chu puithiam Elia te ang buaina a ni. Lai khawvelah hian mittui hi a far zawih zawih tih hriat tur a ni. Mi hian tanpui an ngai, tawngtai pui an ngai, hnem an ngai tih te pawh hi kan hre tur a ni. Mahse kan hre si lo a, Elia a che sual ta chiah mai a. Eng chen nge rui reng a awm dawn? I huain chu dah bo rawh khai. Han ngaihtuah deuh helai hi puithiam, puithiam i thil nia, helai hmeichhia tap keuh keuh a, rui maw tih huain kha dah bo rawh. Engchen nge khalai biakin ah ka ti ka nge rawn che. Hetah tak hian Honey nuna development rawn awm hmasawnna a rawn nei leh kha a rawn lang ta. A pasalin a hmangaih tawngkam tha khan a ti chak a, a thawh tir a. Lalpa hmaah a rawn ṭing ṭhi a, a ṭawng a mittui farna hmun a rawn zawn chiah khan Halimna khan chakna, chakna thar, hmuhsitna zawng zawng do theihna. Deu zawhna pawh ni sela. phurh zawh theihna nghawng kawng a ni. Puithiam Elia pawh ni sela, ka lai in tih theih em em pawh kha ni mah sela, a hlau tawh piu. A hma kha chu Penini an tih zeuh ringawt pawh kha a natpui vawng vawng thin ah khan Lalpa thlarau in an thuam chin a, a pasal hmangaihna in a awm an tih khauh chin ah chuan engtin a lo chhe. Ka rui lo sin ka pu, hmeichhe lungngai tawp khawp ka ni a, uain pawh zupui pawh ka inhau. Lalpa hma ka rilru ka phawrh zawk a ni hi, an chhang let ve ta cheu cheu. Hani hi a va han ropui tawh tak em! A pasalin a hmangaihna an lan tir kha a dawm ta. Pathian chak ngaiin a han thuam phei chuan lo tur reng a hre tawh. Ke sawm nun nei mah se kha ke sawm atang khan thil tha a rawn chhuak dawn tih an hriat loh khan chuan Hani a tlan che duh tawh lo, a bir duh tawh lo, tap tapin a awm duh tawh lo, a rawn intho chhuak tawh. An tawngtai chhunzawm leh ta Lalpan fa a pe ta tih kan hmu. Chutiang chu kan bial chhungah, kan kohhran chhungah hian nu ber ngawi renga kum tlawk tlawk a ruk a tuar ngawt ngawt thin sapin silent pain an tih tuar kan awm. Chhungkua lo inhmangaih, pa te khan in nupuite lo inhmangaih thar leh thei. Chutiang bawk chuan pa beidawng, pa hlawhchham ni a ngai, hlawhchham ni hreh si bawk inhmun hi a na ve ta. Mipa ni ve tawh chuan hlawhchham hi kan duh lo kan hre. Puihna dilin nu leh pa han pur leh chhungte han tihbuai leh kan hreh mahni hian kan tuar ve ngawt ngawt. Chutianga pa hrehawm tuar ngei ve duh tawh, chhuah ve duh tawh an awm em kan tawh khan a ni. Chungte pawh chu lo tuam deuh a ni. A nihna takah chuan chhungkaw keh kan tih hi eng harsatna nge ni? Social issue yma engemawni VDP in a buaipui tur a ni a. Chhungkua hi tu siam nge, tu din nge ni min seminar ah chuan thil hriat thiam thar ka ni. Chhungkua hi kohhranin kan tuah reng kan siam hi kohhran hi chhungkaw siam a ni a dik tak a dik a ni lo. Kohhran lo buatsaih kohhran remruat hi nupa a ni mai. Chu chhungkua chu a lo mawi loh hian yma nen mi an harsatna chu rawn sut kin zat dawn. UNO ah kan thlen dawn a ni dawn lo. Mizoram sorkar ah kan thlen dawn nge dawn lo, Valumpa Council ah kan thlen dawn em ni dawn. Kohhran in chhungkua kan dinpui nih chuan kohhran bawk kan chet a ngai. Thlarau lam natna a nih avangin kohhran ho hi Lalpan min ring tawh. Kohhran ho huang chhungah elkela ten thil lan dan tur an kal lai khan harsat an dawng. Midang tumah an tuah. Kha rawngbawltu tho kha Lalpan a hman chu a ni. Kan kutah damna Lalpan a dah. Elkana khan nupui damna tur khan pawisa engzat nge se? Vawi engzat nge chawngel a tawngtai? A tawngtai pawh kan hre lo. Sum leh pai a sem pawh kan hre lo. A bank account ten ATM a va hawng lo sual pawh kan hre lo. A tawngkam tha leh a nupui a hmangaihna thinlung ngaihsakna mai khan a va chu khakna mai khan a nupui tan damna a kai thil mak a ti a ni. Kohhran ho hian kan kam tha hmang hian thil tha kan nei kan ti thei a ni. Sa thusawi ho hian an sawi ve fo chu Do miracle by your mouth an ti. I ka ah khan thil mak tih theihna awm te an ti. I dam maw, i tha maw ka ti mai hian kan chhungte inbe dawh lo te, a hla deuh te kan phone ngai tawh lo te, kan ngaihsak vak ngai tawh lo te ngaihsak thar leh la. Chhungkaw ke chhia kan tih damna chu ni chu chu damna a damdawi hi a awlsam em em a ni. Tichuan a tawp berah chuan Hani chungchangah kha tikhan biakin a a tawp. Lalpan fa a rawn pe ve ta ni chuan. Fanu pawh ni lo fapa a rawn pe. Chu fapa lah chu a hun takah hian a rawn piang a ni. Ka ti khan tap mittui nen awm lo sela, a thinlung kha keh lo sela, Samuela kha a hring a ni maw? Mahse Lalpa hma thinlung keh a, a tawngtai keh keuhna avang khan fapa pek a lo ni ta. A lehlamah chuan keh kan tih hi, broken kan tih hi, malsawmna lo luan luhna leh lo luan chhuah theihna, thinlung keh te tuam dam turin Lalpa a hmanhmawh thin. Chu thinlung keh atang chuan tui hna a lo chhuak a ni, fapa a lo chhuak a ni. Kha mittui, mittui thianghlim, temple a luang chhuak, far chhuak khan fapa a far chhuah pui tih hi kan hriat a pawimawh. Thil keh kar atang te hian tui hna hi a lo chhuak thin em lo. Ka rilru ngaihtuahna thui hle mai ka nu min boral san ta. A thih dawn lai ka nu enge i mamawh? Enge i chak? Kan chhungte driver kha tui thawl lungpui keh keh kak kar atang tui lo luak chhuak her her ka min rawn dawh se a, ka lo in khawlh khawlh ang em? Kan thinlung keh kak kar atang kan thinlung keh broken heart atang khan hmangaihna tui fim kha rawn phuh chhuak seng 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 a, chu chuan damna a thlen dawn. I thinlung keh hnu kha Lalpan a ni. Inchhungkaw keh atanga malsawmna beiseina thar lo luang chhuak tur kha Lalpan a nghak. Samuela lo chhuk. Samuela Pathianin a rawn koh hi a hma veng veng a ni. Kum 10 lama 15 vel a nih ka ring a, a kum zat ber a ni. A la naupang hle ni tih a hriat na chu Lalpan a koh kha Samuel khan Pathian hi ko tih a hre reng a ni. Samuel, Samuel a rawn ti. A pa lo va pan phei char char a, ka pa min ko em ni? A pa in, ka ko lo reng reng che. Ni te rawn dan thin, va mu rawh, va mu rawh, i tho a ni, va mu rawh. Samuel, Samuel, tiin Lalpan a rawn ko. A tan chuan, ka pa min ko em ni? Ka ko lo che, va mu rawh. A rawn ko leh, Samuel, Samuel. E, chutia a rawn ko chu Lalpan a ko tih kha a hre ta. Lalpan a ko, a pa in Samuela'n Pathian ko a dawng tih a hria, a fapa a kai hawi a. Pa deuh thlarau hmunah hian Pathian kohna an dawn thleng thleng pawh hian kan fate hrilhfiahtu an tana speaker, revival speaker kan ni thei tih ka tak a. Engvangin nge Samuel kha naupang te a nih lai tan khan Pathianin a rawn kawp le kan tih chuan A hmanhmawh thlak ta reng a. Israel ten hruaitu tha an nei tawh. Filistia hovin an ti duh dah tawh. An mipa te pawh an rawm zo tawh, rawm ve lo tur. Thinlung teh hnu hreawm tin reng tuar tawh. Hreawm leh zuan tur pawh hre tawh lo background atanga fa lo chhuak te chu a tuan a chhe lo dawn tih ka Pathian in a hria. A rawn ko a puitling hma hma khan, a tleirawl hma hma khan a rawn ko tawh mai. Samuela rawngbawlna chu pathum, office pathum a chelh tir thap mai a ni. Roreltu, Israel te lal, lal siamtu zawm leh lal tak, office pui pathum a chelh tir a ni. A lehlamah chuan kehsawm kan tih hi a va pawi lo si e. Lungaina avanga mittui fal zawih sawi Lalpa hma a far a va thlawn lo si thin e. Bazar venga Kohhran a ho te chhungte ke in awm ve ka ring, tap ve chak ang ka ring, sual in a chhun reng thin ang ka ring. In na nih pawhin ka len chu in tlahna hmun, in natna hmun kha sawn ula, Lalpa hma na ula. Chhungkua lo inensak ula, chhung kehsawn tur lo veng ula, Lalpan malsawm in Samuela te ang fanuawm pe in chhungkua a khai chhuak ang che. Mak ka ti em em chu bung khat bung nihna Elia puithiam an lang sa hi Penini te an lang sa lo ni mahsela bung thum hnuah chuan khang ho zawng zawng kha tumah an lang tawh lo. Samuela lehkhabu a ni. Bu khatah leh ngawng bu hniah a chanchin ziak a ni. Inchhungkaw chanchin hi a ropui dawn. Lungaina avanga i hrin i fa, hmangaihna avanga i hrin i fa Lalpana pek che a rawn ropui dawn, Lalpana khai chhuak dawn chu a thu kan sawi te Lalpan kan za fai tan an insawmsak rawh se. Kan hruaitu khan hla an deuh zet a, a phal leh lo deuh phal tak a hrelo amaherawh chu kan thlang lut hrim hrim a, a kal chuan Zali Sawmriat leh Pakuana van hmun ropui hmangaih ram khi tih hi a ni a, hei hi chu chhungkaw hla, chhungkaw lian hla a lo nia lo mawle. Chatuan in nuam ropui taka leng te zawng chhung khat an ni. Leng mite kha van mite hi chhung khat, Kristian chhungkua, Krista ti se a leng kan rawn helai kan thlang ve dawn ang e. Zaina kan thawhlawm la khawm kha Sangli zahnih sawmruk a ni, Sangli leh zahnih sawmruk a ni. Kan thusawitu a hran kha kan sak ang a, kan sak zawhah an sawmin ṭin a nia, kan sak bawk. Khawngaihna zawng zawng Pathian a chatuan roruahpui tura chhungkua chhan damtu cheu chuan in chhungkua natna te in lungaihna zawng zawng te kha ti dam sak fek cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim te malsawmna, awmpuina leh kaihhruaina dawng tak chu khawvel ram tina rinna kan chhungte hnenah min zah hnenah tun atang kum khawiin lo zel rawh se. Amen.